Oleh pathianin helai hun thadek mai min pele a masain NMCF Inkhawmpui le tin jubilee lom tur local Zawngzawng telali suwa Krista mingin chibai ka buk vele chewa yang hun tha kan nei hi pathian a tha ka tia pathian chunga ka loma rel ro thil tam tak aluta i thuma nei du na chin ni lo trek an pek chungin kan sai chak em ka ril du kan inkhom lai om chu helai huna hian ke pok min lo ko ve a helai Inkhawmpui na mang tur hian ron kal lo hi ka hlaw em a ron kal tur hian thei top kan chua Mizoram kan lo kan program nei tur po kan narveka chu tiang chon engkim kal sanin intimate tiang engkim kal sanin helai mun hi kan ron thlenga chu tiang che chon nang ni po UN ko na tein helai mun in thlen hian karinga har sa takin in thlen karinga a har sa kan be trang trang kan thlenga ni van hian min kowa van citizen ni tur hian van hian min kowa chu ta chon ol sam takin ka duelal pa ti hian van citizen ni theinai lal pan ol sam lu tukin cross a min lo pe a avan lu tak em o ti hi ka ngai tua ke ni ang chung kwa dai kilkarami tu hriat lo po helai huna min han ta alal pan hetiang ram ro puya min da kalom pui tak zet chewa kum som ni liam ta in khir chuan tiang hi in ni bi karing lova voi ni lal pa hin a ruai thleng chewa van lu tak em lal pa hi fakle choi moi tur mai kan lo ni ti hi alang chiangin ka hria he khovela hian thil ro pui oma thil hlu a oma ma se khovel a hian aral vek ni chu khovel a hian aral le man veka he khovel thil lu Zawngzawng te hi thil lu a hlut na po hilal isu a bok ning ka hria a tel lo hi chon eng ma hi a hlu zo tak tak loving ka hria thil lu ti hlu tu chilal isu kan nei hi ning ka hria pathian ro puinang ka Zawngzawng hian fak chen nuam ti hla ka sanga pathian mi lo fak pui turin ka som cheu ni lalpa tunge mo kani a misia kachung te po tunge ni lalpa dai kil karami mualeng hu phalo te eng vangin nge mo kamangai cheminti ka Zawngzawng hian fak che anwa ka eng kim hi ita ani ka mangai che ka Zawngzawng hian fak che anuam lalpa ka ode Zawngzawng hian fak zai sa se kanung ai lo min lao chua gro se ka nei lu ber mangai ka mo pe che la a heng so long e i mai ne bo ka Zawngzawng hian fak che anwa ka eng kim hi i ta ani ka mangai che ka Zawngzawng hian fak che anwa lam lalpa chu fukin om ro se